ole kaming chu rin tluanga kania tun tu mai heng ke ma thiltawn nge ataka ka ton nge karon serve don chewani kumthum kalta vel khan office pakata kana thodu zong tak mai ka mu ve hlo maya he na ka mu ni atang khan inrin ni le pathian ni ti lo chu na thokin kala buai char chara jing lamdar re ta changa tlai lamdar nga thleng hian na thokin ka buai thin em ani veng pakhata in kalu avea keima khusa kania nupui kala nei lova nima selani tin mahen rong in bol chopin na thonen buai philian hun ka mangral ve nem to em mai ni nikhachu kana thona tanga ka ho tlai lamdar nga pel to hian chaw em mai hian ina ka tulun roi maya rongte ke in bol chopa ke in bol faya chumi nuwa cho kan eya choi khama kan thu ha chola nei jele kuwate kan ti veya chumi zola ma chuan muturing ke in bol saita a mutura ke in bol sai meu chuan zanda sarile mingi somli panga alori to a ti chuan kamuta a kamut muna chuan phone te enin message te kan check kola ima se kamen thei thlot lo wangin kalo mu hi zuita a ka phone po chu ka om chunga chuan alo la eng vu mai ni in ka harle hun chuan ka hmuwa ka harle meu chuan zandar ko le chan ve hi lo pel ora chuta ka har chu zandanga ka har ne nei ang talo tat mai ka har chiang thei tat lo maya mai mi zial hian min lo zem hi lo ni reng maya engi mo hian min bo bet tata ka thau thei reng lo tran pui tu awin ka aw chiam maya khami tung han ka aw ring hle ni in ken ria nima sela ka aw ri tu ma nan hre thei lo kanin chung te le kanin noi le kan then ma mi te chuan ka aw ri reng an hre lo ani ang kong khar honga ron tlan lut tu ma anom lo chu ka hriat le dan chuan ka har fim nuwa ka ngai to le in ani nima sela lo ne em nei lo chuan kamu hi le maya kamu hi lai chu mang chetak mai mi maksak pui ram huai ni om tak mai hian min lo bo beta chutia miron bo be lai chuan omak tak mai hian miron kai har ta thut maya chu o chuan ti hian aron tia na pui nei ve toro aron tia kanui chuaka nima sela kanui chuak ri chu pon lama a chuak mi lo keima chau hian ka lo hria ania makti em mai chuanin ka thau hlola tuin tur ken chhopte chu kan ina ti chuan kamule maya kamule ti atanga dar kar ni vel aliam nu chuan thilmak tak mai hian omak tak mai hian ron kai har leta a chu o chuan iwa han mal em ve aron tile a ke chuan ti nge na ka hrelo chuan ka thawa ka rizai zong te khum hnuai zong te chu kan dap kola chu tianga min aw tu chu min ti der ni ringin kan zong kola nima se ka hmu mai lo ka han mule a ka mut le chuan chu tiang chuan min ti boi ta lo kan har le me chuan jing dar sari alo ri tawa ti chuan nalamakal turin kan bo sei le ta